Christmas thom no le na turin nei lo wang ni mang ang mo ifa te thom no le na turin nei lo wang point ma se mang ang lo la iso pian chama hian hei ram hun south SVR a chuanin ni som ni December tha sang ni som ni pali hian inei ang iphalang sa don kengla kan thom no te idu du iron le thei do na ni chuta chuan poisa nei lo rul wal ni poina thon chuan kan pe theyang che amai ro chu helai hmuna hian an nei te kumdanga an local to thina chung te chu anei lo te ken na chang shimi alovin an du zat an tham choka khang kha local to lo turin kan ngen chewa in local ani po in nang mani en atang kan se thei do ni chu wang chuan helai hmuna hian poisa nei lo Christmas thom no le na tur nei lo tak te chau tan hun oma ni ti kha karon soi duwa chuan hei kan thom no te min lo dor ve duwa ni chuan kha charity ma khanin khang min lo dor tang te khan ke ni po in khatiang ta na charity tur kha kan lo ti ve thei do na SVR am sau ta hiarin kan thom no te min lo dor ve turin midang te po kan lo som chewa kan fashion truck te khosang sang kan kal kola ni som ni hian soile tong khanin min lo helai mun ai video te engma capture om don lova thalak te om don lova YouTuber poron se tu mai nan anon ti da don lo chu wang chuan he ni a hian in thom to du zong te har sa tak te khan in du in lo le don ne oh be your own scavenger.